hi le lo ta le chhungte apa te kan lo thleng le ta rup mai kan ba han buai le don tak em hei yang dar son ta hi nuan lo thenga ta po ha viang mai chhnu lama an lo chhuaka mel zanga chuang khal chu fate nen chuan top na ki na tam em an chau ve hak ani la kar son pakate tho motor an ron khalani hey 11 hours. Chào lít tục. 14